ma se ka mangai che alom ziak tu ruwa ta chak chua then thum na in nei zo tu ka chuan la cham tura min ti tlata wangin keipo kala chama ti chuan signal om na lam tlang lama chuan ka chhole a signal om chia tia chuan SMS poron lut le ta zut mai chu po simin ron thon deuh vek alo ni enga tinge min reply du mi lova lubuk ti te tho to em voin chu nuam devin o ma se ler oi lo roin the to em ke po he rong ka bol me ka lubuk tinge min chan ve du mi lova ti te hey in chunga ke ma chovin ka thu me che bulai om em ni lera nge ti ke chu in chunga ka om le a ar si thlok en pa in fin na ka dil le a ma se ka fing chuang lo vani hi ti te hey lubuk mu to em ka ti chu miswal pa min chang lo top ro kamu dai don ti te kamu manga po ka mu to don lo che chuan ka mu dan che po ka thil to don lo che uruat hey che pek ka nei to nia enga tinge min reply ve du mi alo pangpar po en call that lova veng him tuan om lo chuan mi in a zar te an thliak mayang iti thin kha I pangpar moi takle duat tak tu ma khoi poi phal lo hi tuipo pelovini thla thlam mai don em ni mi in a zar te an thliak lo ani point tui ma mo in a hna le apar te chu rei lo te an vuai che thowang oi kavan ril lo ho thuai lubuk pa ti velte a SMS ron thon ma sakdanin to ta haron thlena wang chuan a top thlengin ka chiar zowa a top berami khi ka chiar non ngun khop mai ka pangpar moi te chuan duat taka en kola tui ka pe ka leitra ka pe ka mamo ti ka he chiang ta hle mai amol ve te lul nen tun trum choran soiril ve tlat khonge a omoi takpo ka rekha to kan be vat te ang ti in signal om lai chu kan chua ain ring chara aron pik ble aron ti vaka ringot chuana min biak pe lo kha o signal om lo volom idamem ka pangpar moi te ka ti a eng mo ato pai soi kha pangpar moi te ka ti mole chuan ka ngai che ka oi lo ve a ani alom kamu manga te ka lo mu che a ani mo o tak e ka lo ho huna in khuwa jin du nang o ka ti a nia ka chak lu tu ka lom ma se enge ma se chu angoi wanga si min chang ro enge ma se chu nang nen chuan khoya ma kan kal dun thei tak lovang in chung na thok tur ka ni hi min thengil jok ro din te kha tingei du lova aron ti a hey chu tiang sei su imu manga chuan min mu ve tak zo ka mo ka ti le a o ma se mu manga tak nyal po mu che ka du lo inom pui mai ka ni hi atia ni si imu mang ang chia kha karil ruania sin kanom pui mai thingtlang atang aron ominiti po mi zong nan thrialom ke poni mu mang ang deu chia kha kamang ve sin mak tiro mi chuan nang hi enga tan ma ka ngai che an ring kher lowang ma se mo kan ngoi wanga enge ma se chu soiro I redu takem redu aron tia ma se chu ti lai chuan signal aron bole ta thut khua polo thim lek to tuna chuan ka ho chak to tak zetani ka pangpar moi te khan le thale tui thape ka wahan mamo to don tak em ka ho hun chu ka duat no tang ka wahan mu chak to tak ka ngai che asin Esther atu zinga ho mai du na ka lain tlai ho turin min chelle tlata tlai lampang aizol chu ka pan thlale ta ani khen thuai ka ngak lel tak zeta ti chuan daruk vela kho pakhat kan thlenga signal om to awangin cholpa in ka chung te ka bia dar som vela min lo muak turin ka cha ti chuan dar som aya tlai hreta kan ho a kanu te chuan lo mu hil man to ni ome se chu ka phone to pa kain khai bore mawang chon min lo muak turin kan veng kon lam maron pan thuwa soya motor avan to mawangin ke po ke in ka phei mai atopa chuan ka thlak hlel em le ka ngai em ka par moi te chu kong pui aron tlan phei nong lai chu ka muta ka ding chota ka thil ken lai chu ka thlak thla ani po chu ding chot ka vanui vera
alai ti hriat takin akut malama sui pa chuan hnuai lam hoi na nui deuh se bok ka ban chu phar chuakin e silam chu ka hoi phei renga muang changin kalampan chuna ron phei ve chet kanin to don chuan tle min kan kal muang le deuh hreta nui deuh se pa chuna mel chu ka ena akun pa chuna nui ve deuh se ani ti ka ria muang changin ka ku soitur ber po kan relova kanin ku avong vong ringot es kangai lutuk che ilo dam tha em dam tha lom chuan enge chuan soiro eng po soiro katia min kalsan to su arun tisak ole te reng mai kazin bo san to lovang che kazin le pon ka hruai ve to nge yang che itelo chuan khoya ma ka kal to lovang ka veng him tla to don che ani katia ka kuangit sawa asam te chu ka chul hliau bok ti chuan in lampanin kan kalta a kanin thlen ma chu kanin kai pa renga ma se kanin thlen don haya chuan kanin thla dai kanu le pat ero an lo muto kain bual zuwa chuan karuma kan phei dura aruma mutura kal mai tum ma se karuma kailu katuma adu tlat lo es ibula kalo mudona nia kati pona phal chuang lova amma ati ang bokin aruma phei vata ain kal khum le takma es lo hongte khongai takin ai uruat riak dun to lovang a thalo kati kha engmo thalo kangai chelom kalo lui phal lo mo a thalong heta hian kariak mayang katia min ron chang to lo kong kabula chuan ngoi rengin ka thruwa anu fe aka omalarin wang aniang kong khar choron honga kalo muthil man lek to awang chuan ka har deuh phut kabula chuan alo ding kur mai akhuma chuan a pheya awamungal dai ti chuan ka va phei ve vata lela malo hoi kain thol vea kan ngoi dun wang ka va nai hreta muang changin ka va ku engtin mamin ron ti lo wang chuan ka ku nget le sawa ma se le lam hoya asai sir tlata wang chuan a beng khu tu asam chu kala ki angala a beng bula zoi sapin kaduat ka vatia a beng chu ka se saka angong vel chu ka fo sak bo a ib deuh zuka zoite in aza aron ti amai mi chim tlata engdang ma ka don theitalo khovelai du om ber kaduat chak che katia na dot seisu ke ai du om anom kha tu mo i udin te i nang hi du om fe zo kaduat che kapom deuh chu ka kanau te min pom vero mo o kapom reng che hi trong to su inu le pa ten an tre palang ani le min mu aro enge mu chu iselo mo kan thilang che ti pa in ka fop ngal wanga ti khani feto em ka ti deuh sak es kadu tak zet che ani katia engmo chu tiang soisu es ngati mo kadu tak zet che ani hey inu ten an tre palang enge ria se poi wakami poye inom pui mai kan hi mola haron tia chu po ni se min du velovem ni tinge hetiang hian kan om tho si katia uruat thlantur dang kan ei chuang em ni ka chungai tha ema min veng him ber tuinia ila ka te chuan in ui thei kan ilovalom I thu te hi nial thei kan in ka thelova ma se hetinga kan oma wang kher hian kong thalo min zo pui du karing chuang lo tin min en niam pha po karing lo pok katak sa hi I tani point ka dem lo che ma se min chet sual pui ta la chumi nuwa eng tin nge kan omang ti ka hret si lovani atia es ilova han ngai tu thui man em ma se chu tiang ka lo ngai tu ngai lo hrim ka duat cha sex mang lo pona hlim thelom heti hian kan ina om ve thei rengla ti chuan imi zia te ka chung ten an ria chian nuwa nang le ke chu room khata zan tin na ruk nilovin kan muanga ta chuan nuam devin kanom to mai don alom katia tak mo chu tiang sex lampang ilo ril ru ngai mi lo mo kavan lom tak chuan mo hatia angoi le dai soiro I uruat keipon kadu cheni aron tita esi tak mo iti takem o tak take ma se kazak lo hoisu
Es kami tamin en chung hian soiro katia se mel zetin min ron en ti chuan kanin ku angala khuma chuan muang changin kan muriai riaya eng ma soizom to lo chuan ngai that mel takin kanin ku ta vonga zinga lo ni chuan alo tho to a min ron ko inui ru malu tania hetai ria kani ti arria chuan a thina rim ngotang biru vadro aron kal rimang adita manmo zetin ka jing tho hlim chu ka biru ngal parda phena chuan ka biru ta kanu chu ron lut tak bok e si chuan hoyai mokal zo kaniang atho main ka ria halo tia a chuak vele mai anua ke po khoya e mokalang devin ka phei de fu a ruma ka lut ngal kanu te chuan min ring hlelo rim fawang boruak nuwa maron in her chole chanta no pangin chang an zirtana e si chuan alung len thu le an khuwa ngai thu chu a soi ve renga kanu le pa ti chu kadila an phal ta hlau mai thla lo thar ve le chuan cricket kan la kalma in anaw te le anu thom no hon sak tur vel te chu kan le sak nu ala atuk jing kara e si te kholam pan chuan kan kalta ani kadar ngengin amut huni leng deuh thaka nileng akan kal nuwa po zana kan latlana zanlaya an khuwa kan thleng chau anin omna lai te lo hai to vel achung te an lo mut to awang chuan kongka po ain kal to a tikhan lo om lokro ti in thlang lam tuk vera tang chuan ol samte in azuk luta kongka min ron hon anin chu ate vele maya thutna pani toite te a oma an mutna pindan po puanin nain pingdang ve tro kani achung te mutna lam chu wa phe vata ava ena ava trap ringot ka thlem le te a kan rila tram to e mawangin cho thring aron chhop vat ti chuan cho te kan e zo nuwa chuan thuthleng do zomin tui takin kan muhil ta a jingalo ni chuan tongri neu kan thria kan tho chu e si naw te pathumin min lo bial lai mai a thenin ka sam man ron khoya a thenin ka ken noen lo ti zavel thul anu chon min lo bengal thuaya thingpui sen min lo pe bok e si tui choi poron ho ve ngal deuh chi boka mai ka phi zo chuan tui choi ve ka tuma tri ni chu ka kot ve a e si chon min nuina sangang mai ai zo la chuan bike nen kongmam thata ka chak zetin kan tlan piat thin khania ma se tu na ero kong bi bo tak maya trin ni ka kot then lewa ma se nuam ve ran pa rim kal konga chuan mel ria ten e si chuan lo bia ke po chu min en du hlom kher mai anua ama angorwal tui choi ho kan to ka a thian te ni om takani ti chuan tui khur kan thleng ta uruat ni china ka biak te kha ka thian te an ni kha ma se in kom thranan mang thei lutuk hatia an kom du ngai lo che ni mo ka lo ti fata o achang che uzavin ma se engatan ma ka ngai lo karun luya an bula ka kal tata an thu soide ka lo ngai tharu phet zel ai zola karon kal don po khan min kom du lo valom atia anui deuh hak chuti nga tinga ni chin khani biak ma sak zot zota indu khum ve tur chelom mol che cholutuk katia min soile dan tur ka revek ai zola oma aron in ti thei ngal min ti don chiang lutuk ka kompe tak hlom silo thianu pakhat chu ka nei thowa an ina kan leng don nia zan ina atia tui kan han choi ve chu ti than lo ani boka ka kot zo lo tre pani e se chuna ru kin min nui te ka hereng ma se a mu laya ri ti mel to ka om kha jak ve bok si kong laka kan chola tlangwal dang choi ve de chon min kalpel zunga anuam du lo viau in kan thlen meu chuan ka ko then na satlu tu ka wangin achan ve chi om to ti chuan tlai chu e hun na ron nia e sinu chuan sajuk sarep chu an thur ne na lo chum hlu mai hi lo ni a chuata chuan kan han ki la anaw te pathum chu an han har em mai la taka thleng te chuan lo la sona ka cho tur ka ma ka da te chu ka tong trai lai nan thleng ne nan lo thleng kwal thul e si po chuan hau ngai na a rebik lo waniang a en tok zana e sin ka thian nu ati tluang te te na chuan kan lenga an maniang bokin anin khalo kang ve thowalo nia anu nen chowan lo om e sinen ponin ngai tak zet to e sibula chuan aizol omna turmin lo ngai tu apui vero atimol mola e site ang thova har sa ve tho an ni du mel
kan ho nu chuan e si chuan tluang te chan chin chumin thil ta pa an nei to lo ve thowa a u tlang walte pahni la ni se zuan rui renga na an thok pe bok si lo tluang te chu ka khongai thelu tu in hlona tur chu zon sak veang o ti in min thil niap pa kan ho nu chuan ka mun na turan lo siam chhuata chuan ka vamu ngala e si chuan a hre om chuan soiro o harun ti sewa ma se soi maila mundang mun na tur om chuang lo kamut ngai lo na ani awang chuan kamut thei thlot lova e si ria tur kher chuan ka khu lui deuh vak vaka an waron phei khu lui kher kha nga em ni ka ria lom a hre omi ti chu aron tia lo mu ve vat mai te ti pa chuan ka bula ka mutir ngal ka kut ding lam chuan a kut ve lam chu ka man nga chata ka mer ngal vong bok ti chuan nai te a kanin ena kan ngoi renga mutoro ti pa in kamit pani churon chin tira anu dewa ka han men le chuan ani chu alo mai mit ching to a ka kova ma se lo mu hil to nge ni ka duat imu hilem ni imu hil tak em ni ka tia le minaron nui sak chu bak chu nui pe bik to lovania es mu mangrama po leng dun zel thowang o ti in muthil zai ka rel ve ta zinga chuan thom beng chengri ka hele ta nuaya kan tho chu ni polo chuak fel to pakhata lo thapa pani chuan lo in koi ri dot chuta kom thlang lama vokril tram pani la chuan nguk ring bok si pon lama ka chuak ngala e sinu chuan vok cho lo chuma in chunga cho me chona va en le zeu thin bok hetiang hrim ani chona buai thei ngotang e sinau te pathum la an har thin bok si e si tui choi po churon ho vele vata a thlan deuh hliama a ha melang reng hle cho kan e ngala choi khama chuan e sinu chu fe turin nakal tanal nal ti chuan Sunday ron thlenga in khom ve turin min titlata tin Sunday dress ka keng ve thlap bok si nen e sinen chuan kan langsar bi khop mai e sitan chuan khatiang khopui tlang wal ti riat tak sang le in chainal tak bulakal kha chu nuam ve ve avin karing ama po khopui mi angin nain cheidan le amel hrim po chu soisena turawang le in ka ria in khom kan bang e si chu a thian te hovin an ron zui ho nu ala an ron leng thuk e si hena chuna rukin tunge kani chuan zon le sap thina ke chu hrelo ang main kalo ai zola ka na pa ni hi ti na lo chang maya a thian te chuan kom min chak mel hlom viau monde ron in her chuak le ta e sinu te nen chuan an lo fe turin kan kala an bu po chu lo tha khop mai min chen deuh thua e sinen chuan an lo te chu kan han fang kwal vela an wom dang dai tak zet fang ma lo ra zeu zewa kan e ngal zel don fo vel te chu lian tak lo ra boka kan lim tak zetani chun cho fa khun ma deuh hret chuan lo monga luya chuan in bual turin e sinen chuan kan chuk thla lui nuam tak mai le chen nom mel tak alo ka zuang thlangal es lo cheng vero anuam lutuk ka cheng thiam lo ka lo enang che o lo kal ro ka zirtir don che lom ka tia ani le ti in tui chu ron daya akuta ka lo vuan es thok la vak ro le in li luang ka tia thok kan han la du na 1 2 3 kan pil dun wang tui kan chen zo chuan lui kama lungpui lian zet mam nuam zeta chuan kan mu a ka kham hlei theilawani ber mai uruat thoro hetia kan reng chuan thil thalo kan tipal mayang tho vat ro harun tia es ngai lo kamomo chelom tu man heta kan tian ron hredon lo ka tia chu wang tak reng chuan alom ingam pasotanga ka ne don si lo che es khongain hun rei lo te talmin pe thengem ka tia ngai lo rei lo te chung po ka du lo rei takan phanga kan chuan thil thalo kan tinge yang chuan kalo rai ni phei chuan ka zak don lutuk atia nia irayanga fa te kan nenga anuam ngutang ka duat thei don lutuk ka tia uruat min thlem su ka du don chuang lo es ka thlem hleinem che katani parvul reng theilo mai thesin i thiang hlim na hi katan chowi vong reng theilo mai theibok chutiang bokin keipo tun hun hi hun thani asin kan tia nilo
he tiang lampang hi soin me lo ama po khan ka ngai tu ngai lo hi ti to kha ngai tu to su atum deuh muka nia ti pal ka soi to lowang ti pa chuan ka chho sana kan nunga min ron zui vat min lo ngak te ati po chuan ka ngak du lowa ma sian lo mong ka thlen chuan kan hoi le ta ka mu to lo kau vak vak pon min chang lowa ka thil ken lai chu da lokin ka zong let le lui thleng chu ka zonga ma se ka mu lo ti chuan kung peng pakhat lo oma chuan ka phea chulai mun chu tik mun alo ni e si chu ka ko vak vaka ka zong kwala ka chak lo ka min lo nui vor vor khatin nui ver vor su lui thlengin ka zong che sin ka ha pha lutuk ka ti deuh hlura nia min zong don ti ka rialom nang hi chuan min ngai tu ti ka rialom atia ala nui vor vor zui anu chuan chhun cho fak turin min lo nga ka renga kan rei em awang chuan kan in kar po chu hrethiam ve nge yang afanu chu min du puyanga ma se kan puyani awangin ka du tak tak ka ring lo zo kang ti po ka ring ma se chung ril ru ka pu der mai si lo zana chuan e si thian me che pathum min star tu te chuan ron lenga an lo len ta ka chuan e si chuan thade win alo be tho ma se ning ve deuh ti ka ria chumi te ho chuan len puya min som chena achang le dora kalang u thil le ang u an ti thul e si chuan alo ning ve bok si an hon rem chang takani karina wang chuan e si bula kawakal pui lo ka nge o katia alo phal ve mai thilan le chung chuan phone ka betera ka kalson lok dona nia o tin ka hosan dai ni vor vorin ina kaluta ma se e si lo omlo aru ma po awum na kan zo chuan anaw chuan alo kalve kha alo tirengota ati tawle to ni mai the anin pia deuh hlek ram olaya chuan khothli rem takin lunga oma ta chuan van lam hoina lo phun deuh mol mol hian ka ria es karon tlan bo san thei ra me katia ngatimo an bula kha nuami ti ni kha local su alo ti ibula nuam ka ti wangzo kalom es thinrim su katia uruat ka thiang hlimna ka hlan lo wang che khan min lakian san lo tiro lan che lang chuan kan dun to lo mai the inom pui mol takhi ipom reng thei lo wang atia es chu tiang soi su kanom pui mol takini ti chu ka ria ma se o enge ma se ti reng thina soi to ro ka hechak to nia haron tia I hechak tak tak mo es tak tak ani chuan ma se ka mangai se lom ka ti ta eng moi soya enge ka soi sualami ka zak atlan phei ta ya anunga chuan mong changin ka phei an kong khar bula chuan alo dinga ka kuwa ka fop zeu ma se zak tla to in ka ria munna kan siam zo nuwa chuan muturina pheya ke po chu kamu ve ngal ma se ka hlimani ani po hlim ka ring ke maang thovin amut mun anui ver ka ring bo Sunday ron her chuak le atu ka ho kan tum to wang chuan sikul tlanga kan lenga athian te pathum min ngai zong tu te kati te po kha anu an ron kal ve kan chakan min ron en deuh chena enge mon soi sep ma se kan mulo der tlat thung e si chu kapoma asam ka jut saka achala te ka fop vel tikha chuan e si ka du ani ti an revek to min thik mel hlom via win ka rebok atu kan hodon chuan e si naw te pathum chuan trapur maya min ngen na samai ma se thu kan thil nuwa chuan an ngoi vele maya tuang te chuan e si chu ron bye lop bok ti chuan e si te khua chu kan chua san le ta kan ho konga te chuan kain ngai tu e si ro chu earphone ngai thla in namu thu a mel en reng pa chuan kanu le pa te bula ka mangai thu ka rilanga nupuya ta na ne ka du thu ka ril mai donem moni chu ka tiril ru newa a mel thabok si aril ru ka du zong takani bok ne nupuya ta na ne ka du tak zetani ma se tu na ri chuan an phal ka ring si lo kan ina chuan pui pakhat liani an ti mai nula senior ve to lampang hi an lo lak bela ma se e si po chu kan pui don tho e si nen ru manin trom ngal ti chuan hun aliam freta chunu chu taima ma kanu le pa atilom thiam bok
Erong bolan he so bok nen si ai chona tatlum jok ta hle ma se si chu lo tlang ne laklo to nuama ti lo pha chuangin ka helo kan pani chuan khoya po kanin zui renga ati tur po kalo ti pui ve zel thin ne khat chu ka thian pa ve ber phai om char churon ho in aron lenga kanin kom lai vel chuan si chuan ka thom no bal te churon la ka thian pa chuan ka nu pui mo lo ti char ma se bula chuan kan chanchin engkim chu ka hril veka makmin tiang reng viau keni pon ompui tur kan mamo takasin ka uten pasalan nei to boxia milongai tu asak vero atia si thian nu tluang te ka soi mu ngal zat zana sinen kan soi duna mama te na tluang te aum ve chuan kan pali in kan leng ho thidanga kan pania kanom darang hianin du ve mayang ti te kan soya kan nui dun vak tlai kan soi khama chuan kanu hnena liani chu engtia ompui nge kan ni ti ka zota kanu chuan kan inaron kal topa ompui turin mamo emaron tia ain soi khoi thlak ang reng bok sinen kan lo ompui tam mai ani alo tia ngai thalo na em po ka nei lo khitilam pangatanga ron chuka niang ka tiril ruto chuta kanu chuan din te haron soi chuak le ma se ka soi pui pe lo kanu chuan an ho sak thu le ama pon sum tam takalak lu to thu te chumin hrila ma se ka beng le lama chuak zel ti chuan si thian nu tluang te chu kan cha thlata ka thian pa te na chuan om ve ta ani eng tak thlengang mo kan riat pui to lem lo ma se ke ni ro chu kan la buai ru phiana din te la chuan kanei thowang che mua ti vela ron thon reng zela kong sangin che ta ron tumani mai thei chutianga ompui dang kan nei ta ka chuan sinen chuan kan om dun thei to lova lene la chuan din te cholo be tha thei ema ka ngei lek thin ti chuan hun aliam ve zela classic kan lo thleng le ta zan khat chu ka thian pan min ron kola o thian pai nge ni ta zanin chu mang ho vela tluang te tenen kan ron som phayang cheu o aron tia nia kan lo tum don nia ulok zan chu arukin kan chuaka mama le tluang te chuan om dana mak ang reng hle nu pa te pon ang hial zo ti chuan veng rang kan thian te ina kalpa chuan aizol khopui chu kan pali chuan kan fanga kanu la chuan hei din te ten ron kalania khoi angei kal dai min ron tirenga ma se ho ka tum lo khopui dai fem lama kan kala tur le in tur kan keng bok dar ni vela te chuan kan la ti tui viau jing dar thumrik dona chuan kan ho a in kan thlenga din te pon lo ho to aniang are thap abiar ina wang khan aniang si chu lu haya aluak ta pur mai achala kadoma kapom karuma rukin kalupuya tuya in nuwa tle minaron hardeu ti chuan ngoi rengin ka khuma chuan kan mua zoite ina muya ka fop zeu bok ma se ni dang anglo min chang velova a en ngai en renga angoi reng ni arilu tur chu ka thiam mai kapum vonga engthil po thleng se ka mangai reng thowang che ti in ka kwa ta le a engtik lain nge kan lo muthil po ka helo jinga sinen kan harwala chua watatum kong khara hon chuan kan ompui nu liani chalo ding kura kan riak don ti thiam ngal fekang karuma liani chu ka kholut wata kanu le pa te bula eng ma soilo turin kawau ole ative mai bok ti chuan kum hlui thla zana lo thlenga ka thian pa mama chuan anin lama mang phei turin min ron soma kanu kadila a phal lo mel em chuang lo anin khom lain kan kal tai ka thian pa te veng lampan chuan kan tlan wanga kan thlenga an pani chowin an lo om in tur tam takan lo da treu kum thara chuan kan ti to don si lova konge anuam the ang berin o kan tia nuam kan ti viau ka thian pa chuan music aron play ya karina ofa dim light a on thung boru ka dang zar mai kan kai ve to mawang chuan kan lama ke mani to ka nuam kan ti ve hle khum pakhat chau mawang chuan kan lam zo kan pali chuan kan mua anua kan thian te pani chuan min tho san dai si chu ka kwa vonga ka fop mol bok chuta apum chu chul pa in ta hian no te to se tiro ka tia
kasam chu na lo te na ron kek ala mai the sin kan pahnia kan fa dar kar chan ve don vel kan mut nuwa kan thowa mama nu le pa te an ron ho mama nu le pa te chuan tluang te chu an mo ang mai nan enemoti mai turani tluang te la chuan kanu kapa ti na ko ve bok nen si chuan an dan vel chu ot mel tak zet chuti lai chuan kanu in min ron phona ron hong to ro chung in khom kan mang don atia dar som pakhat vela kan veng lampanin kan tlan hong le kan thian te pani chu anin nei mayang tiro katia ani chuan ni chak ve em I chak ve to em katia engmo o in nei mole kum thara chuan kan fel to anga chuan nupuya kan ei du thu che hi kanu le pa te ka hilang katia I hril ngam lowang enga nge ka ngam lowang min ring lawani mo ka mangai zia che hi kanu le pa te ka hril to don ani min pompui lawani chuan kan tlan bo dai don nia o katia nu thil hril du che kaneya boya englam nge silam pangem ni o nu engtin nge hriata nu te chu min bum thei lawang nak tu akan soi don nia atia ka hlim tak set si room lama ka tlan lu ta ka kuang hal kanu thu soi chu ka hrila ma se kan ompui pakhat liani chu alo om ve reng a chuak dai si bula chuan tiro halama mai inchunga chowang ka tia inchung zola ka chhosan dai kanin chung ka thlen ma chuan tongri ka hria kan ena kan ompui nu pakhat jok liani chuan phone alo mang me ole kalo tum chinang ati ri chu ka thoi fuwa a phone chu da in na ron chuk ve ngala min lon mut thu chu phu chiang kher mai si po chu ron chowata van lam thlir pa in kanin kwa ka mangai lutuk che ti pa in ka fo pa uruat ke pon ka mangai che lom ma se nilo ma se ti to su eng thil po soi ma la ka mangai che lom ti bagin ka chang chuang lowang che ka tia ole ani ka soi to lowang ati ti chuan kan chuk thla tui takin zan kan mu ma se tuk zinga chuan ka du lo ber thilaron thleng ta kanu rang ka chak thria lo bowa si jin ke koran lo mo lo ni police in ka tho ma in nan lo fuai man bok nu si chuan I thri chu ru tak takamo boya aruning eyang ni zana ajin ke korha ka khan lianina mulom ka zon tira alo ak nge ani thailo wang awan poi tak ma se ke chuan siru kani karing thailo anua police in kanu jok chuan ron phona hei kan dop me ka karu ka nilawati tlat si ti in vuak deuh tha kan ron dil aniang chu ve le kanu phone ka laksak kapu tu man kut lo thlak me su in thlak ti ka hriat chuan thi thleng thak pona thlak tu le thu pe tu kha ka beyang tin ka wachanga ma se phone atang chuan maya han in ben rik sok le na tuar thom ka ria si an beng ani mo tuna an ben sia kha si ani ti ka ria ka bike cha bi ka la ka chuak wat kanu chuan motor dangin min ron zui police station lockup chunga chuan mi pathum hian an lo hual thapa ma se ke ro chu ka lut ve theilo lu vean phalo wang chuna pi atang chuan ka ena kanu po chu ron thleng ngal police constable pakha chuna kut pha chu le kangin iruk nge ni em soiro beni du le em an tilia se chu tap khur char kapu karu kanilo aron tia dan chu ka mu theilo pona ka chuak dai ka vein ngai tu anua ka lut le mi pathum ron dop tu te po chuan ron chuak ve chi si mai beng tu chu akora ka thram ngala nang hian kudi thlak le ni chona poito via wang ka ti minon thel ngal luaya kanin mel room khop mai si chu akun renga abula chuan ka vakala asamina mai hlia tlat enge omzia mo enge omzia katia min changlo iru kanilo ti ka hrialom katilia zoi muang inaron hoya abiang chu an ben na awanga niang a sen de tura amit po sen vek kanin ena kanin betolo chutan officer pakhat chuan inom pui pakhat jok chu kan ron lale mayang tu emo jok chu an ni karing
nang ni chu lo zu khong le to ro ati awang chuan si chu hre takin kan ho san ta a tlaya lian ni zok chuan ron man vele a zana an do kutlak lo turin kanin cha officer chuan trong kamin kan vawanga anin puang zot mayang alo ti ol sam et kangai tu areu orewa si chuan vawanga ani rilu nem ta chuna rup ni lo pui karu kalo tiang ti ka hlau tak set liani la ani se nula pa ngai to fing chin ani to bok nen zandar som pani vel thleng chuan chu tiang ringot ngai tua chuan ka oma atu zinga chuan kanu in min non kai tho si rup nge lo ni ain puang ani haron ti ta ngoi rengin le lam ka hoi ni zung ron in ka blut chu en pa in kamit tui chu ron luang thlang ngai chuta kanu chuan an khuwa kan thon ho ngal mai don ania kan ngai dam mayang ti pa chona chuaka ngai to na mu mal ka pu thei to lo ti chuan tho chuak pe lo chuan ka mu renga eng ma ei chak na ka nei lo a chan chu ka ei laia ka bula lo om tur si a om be to don lo vani tlai lama chuan ka tho chuak ve cheta kanin chu are dua kin ka hria anu lo ka kanu chu ron hoa si chu an khuwa ka thon ho to ti thuaron soya ke ro chuan soi tur ka nei lo thil tlem te ka ya ka mu le ngal dai chuta kanu chuan si kha athavia win ka hria sin inin du mela ipanen po aru kin kan lo soi don to ma se he kan rin lo da in thil la ta sia boya apoi ka ti khop mai indom kun reng su haron tia kapa ve thungero chuan din te po so tha tho walom mo te po kan mo ve to bok nen aron ti ve thunga ma sen thu soi chu pakhat ma ka beng khon lo rim kanun khuwa chu har ta ema thinrim na le lung le na in ka khat zo vek kan ina aron om tan tir lai vel nui za thlak tak taka achet vel lai te lim taka games kan khel lai vel te chu ka ngai to le ta ma se voi le khata ka lim na chu lak sakin ka omani per mai kanin chu nuam ka ti to thlor lova ka beng bula si trong ri aron rinon on ona kanin chunga chuna trong ri le hlim thla ti chu acham tlat ma se ataka ka mu thei silo kan in ka chu san ngun ta zu in trawa chak tak taka khopui vela bike khalbak thlak le nuam ti ka nei talo ka duat ka mangai ka bahan ngai thin tak che si ka mu to lo watang chuan kanun chu ain thlak veka tu mai po chuan din te ka du theinan min thlem kanu le pa te ngei pon hetia khohar taka om reng ai chuan din te hi nei mai la min ti fowa si lo chu ka du lo ka ti tlat thin ma sian ni po an be dong du big lova kan om pui nu liani chon min betha thei hle bo din te fel jele din ten min du zia abula halo soi ve dan te chu min thil ve chiam thin bo kalung leng lu tuk chu ka thian pa ma ma te na ka phei thina si thian nu tluang te chuan si kha chona ru ka ring lo khop mai tet lai tanga in kom to kan nia eng ma ru om kala hrelo ma na voi khat po kan no pan line mi huana ser thlum kan lo ruwa si chuan ru ve du lovin lui kora min lo nga ka ma se nei tu pain min ron thut sia si chu ron man ta ke ni chu kan tlan che man ve chu ta chu pa chuan iru ve i soi chuan ka ngai da mang che ma se i zep tlat chuan inu le pa ka hilanga tia ka ru ati awang chuan chu pa chuan ngai da malo ma se khata khana ru ve me alo chu wangin mani apo khan police nan vo wangin arup nilo pui kha karu ka ti ni karing atia thilom dan min thil neu kanom dan te chu ka chut leta si kha thil lau thong ma ve takani ti ka ria sin ru ta lo ta se liani lo da ani nge bokang enga mo thil dik lo chu omani ti chuan huna kal le reta kanu le pa te pon din te chu min la soi pui reng lung lengin thlafam ka changlo chok to ni lai khat chu in chunga ka chowa sinena kan pangpar du deuh mai chu lo voi ang reng hle to tuya mu khat mai ba ka ni saina na sa ti ka ria ti chuan si thil soi te kha ngai tu aleta ka pangpar moi tak chu tui tha le tra ka pek to lo wang na voi tan mek to nge yang eng tin nge ka ti ta kang le kanu le pa chuan din te la chu min soi pui ngun tul tula
palai tir hial te po an soi rito tlai khatan office ron bang po chuan min soi pui le a kela tlai lung leng zurui kalo ni bok nen kanu le pa chu kalo vin let rep ka pa chuan min beng sia kan thui oi lo chuan heta poi om theilo wang min ti an chuan nuwa zu ka in le te a ka chuak hopang site khuwa ka kaldon tiril rupa in ka in siama thomno po eng ma keng lovin ka chuaka poisa ero ka painual thung bai ka khalpa te chuan ka mitla si hlir ron langa police in beng lai te atrap lai te lim taka kan omdun lai te ka ngai tua ka bike chu chak zetin ka khala ka ngai tuan awang chuan ka bike khal lai po chu ka ngai tua hlei theilo kongkoya tak sumo pakhat nen voile khata kanin tai sia maya ka khup chuat thlone mokati hial ka harle chuan cha tak main ka khup chuan lo tuama ka khup ding lam malo tliak renga lo ni kar khat nuwa wheelchair a min nora doctor chuan kum khuwa inu wheelchair a ithu to ang ani lova iwane ni poini ding theanga ma se tiangi man je langai to ang min tia kanu le pa chuan min ena an tap zoi kanu kapa engwangin nge intra indu dan nge ani lom ni tuna chuan din te pon pasalatan min du to lowang ti chuan eng mangai na nge anei ti in hreto mayang katia chan ngai na min hrelo ti chuan ka van nei hlawa tiang holin ka kal vele thei rama ka bai au mi in mi pa ngai aya hnuaya min da to a din te po chuan min ron bei sei to lo kanin chung khur chu are dua ka nomna pakhat ma to lovani ni khat chu liani ruma in nial thom ka ria liani le me che pakhat an lo in bia ka ngai thla anin hau bora in sulan tum lek lekin ka ria ka lo tur min pero iwa phakar ve ti te porin nok mai ti chuan ka lut thuta liani le din te le kan lo ni liani chuan kain puang vek don aron ti ta din te chu tlan chuak ngal kanu ka phone ngala ka panen rang takin nan ron ho a liani chuan ti hian a soita ani din te to ompui thin kha kania heta hian wa omla kan inai oman chu a hlomin ka pe thowang che tia keila in hlo double ka lo du ve tho si ti chuan ruat le si om dan chu ka hril thina ti dan tur thlengin min hril zia si ho thei dan tur ringo tarwa mana rang ka chak thri po kha ama min ti tir fek bonus ka peang che tia ma se tun thlengin ka hlo min la pelo ka thin rim to lutuka ka soi chuak tam mai ani adita ka thin rim lutuk chuan liani chu kanam nok noka ka puak ke lo chowani ti chuan liani le din te chu arangin police in an manta ka rilu thoveng huai mai ma se ka ke hi engtin nge ni ta ang le hetiang reng om chu ka bahan ngai ngam lo tak em tlai kan soi chu kan ngoi thia pa ompui kan ne to lo wangin kanu chu ache char to keila ani se stick ka hum reng to awangin eng ma ka ti thei to mang box silo kapa chuan min ron mela kanua en le ze tuna chuan eng kim kan threta boka si chu ngai dam di langai ni han hruai mai la tha ang aron ti chuak lola kanu po chuan ni ma te nen po hin in soirem ngal mai sila that karing eng kim kan threvek to tho si khan kan chung kwa hi min phulo ve mo kan lo tia kan phulo hle zo ka lo ni aron ti pa chuan cho min ron khor bela tuma ma se cho ka ei thei to lo tho pa chuan ka stick kala ka kal phei pa chuan no si chuan min du in nin ring to em ni ke bai mai ka ni to hi hruai du su ram tui lei lo ka ni to hi ka tia mi tui tling papin ka ruma muang changin ka lut mi tui tling papin aruma muang chang ka lut lai chu min en zui vong pon chuak lovin ka ruma ka tuma le kha bu te ka chiara sinena kan chanchin te po ka ziak fo bo ti chuan huna kal fret zela kanun chu danglam ta vek mai ka thian te pani tluang te le ma po an ron leng fowa min khongai thei viau ka trong tam to lova mani ri ru kom mel le thil enga mongai tu veng ba ka ri ruwa eng ma to lo kanu le pa te chuan ngoi rengin ka dan chu min clear fowa tuk vera tanga dak chua ka sinena kan chanchin ka zia lai te chuan an lo tapur thin
si mol zia ka zia lai te chuan ke ma in kanui vura kanu le pa te chuan ka ngai tuana abuai tai mo han ti chang po tam voi khat chu kanu chuan ka zin lockdown ati awangin ka panen kan lo oma na tula wanga zin ani karing ve tok kar khat je ta han thanga aron hodon zana chuan ka pa chuan sinena kan chanchin te chu min zota ka hil ve nu albok ma se nuwa ka in soi thin dima ka trapa ruma ka lusan dai si chu ka thin lunga ron thar non le a ming lamin a thalak te chu ka ena ka trap ta chiam mai anu dewa chuan ka lo trap chaw devaniang ka lo mu hil dai kamu manga chuan si ka lo mu a ka lo kwa chiam chuta kan kom thlanga arpa khuang al ri chuan min ti hara niron chuak chuan kami chu zoi muang in ron kam kawa ma se ka bula si alo mu ve reng alo la mu hil tui phian mai ka khumbula chuna zin bag ni om ta ka lo let nga ta kamu mange mo ka ti hial mai ma se kan kwa vela kan khoi vela kan ena atak nge ni annuwa aron meng deu siara aron nui sen uruat ilo damem ni zan khan kan ron thleng tlai lu tuka kan ron thlen khat chuan ilo mu hil tui to lu tuka ka ti har du lo che ni kha aron tia ke ro chu ka ngoi reng ka en reng ringot magiti ni mo imum mga nilovania inu in min ron fuai lom atia anui deuh hak ti chuan kan ina chuan hlimna in thla aron zar le tan ta boya hey in nei somna ka ti thian pa khan voina kan in murem chang lova min pe aron tia heu tluang te le ma chu anin nei don ta ni chu anin nei nia chuan sinen chuan nal taka in chen kan kal ve a zandariat vela kan ho chia kalamut thil thei mai lo wangin in chunglama thlifim dong turin ka chowa ingai tu ka riania kan nunglama chuan si chu lo ding kur mai engmo ka ngai tu ichak ve to ti ka rialom eng chu mo in nei nia ka chak to lutuk ma se nang ma nen mo tu nen nge ni chuanga nga van mo tak lubuk ke bai mai ka ni to hi ipasalatan ka tlak to luk ram tui le lo ka ni to long min buai pui reng ka ngai do na sin min pom reng theilowang ke bai mai ka ni ka tia ka duang ka soi zo ma chuana kutin ka hmuya ron hup vat soi to su aron tia ka soi zom to lo ka ria lom chu tiang eng ma soi su itiang hi daila ke hi itiang tliak ve ngai to lo tur ka ni chuan ke bai ni ti po ka ria ma se urwat enge ma se chu soiro ma se ti trong kam hi mang lovang ti ka lo hlawa sin andot le tur chu soi vat ro i soi ngam lo kha ni ti ro ni atia ani chuan soi to ro le ka soyang urwat ka soi tur chu mo ma se ka mangai chelom ti hi ani aron tia anui sen mai atop ta